business plan a siam thin te chu Gigi chuan si chena chu ava en tir china ani chuan du thu sam lo alo ti sak ba ka a chem kalna tur ani lo ti a shilin bansan mai turin alo ti a ma se Gigi chu a be dong du mai bik lova mozi chuan lo bia in pui anga yem tin alo zota chuti lai chuan si chena po chu lo lu tin tungei bia ka alo ti mozia enge iwa hlimom ve nia khowela hian mi pa fel tak tak hi an lo tam khop mai mi pa hi mo chan om lovin an fel ngai lo si chena chuan alo ti hmuka an ni vek mo I thik ani kha a Gigi in alo ti le a ka thik na chan tur om lo gu Gigi in alo ner khuma lekhabu kha milo chhar sak toro ti in hnunglama changin Gigi ngei lutuk chuan atin ura lekhabua chhar sak lai lai chuan engang mi angin nge min hmu ti in si chena chuan alo zot le thota lam khuang ang hian ka hmu che eng a rim chhiamin ti ni mo o chu wang chu alom ibula hian ka om du lo tak takin lam khuang hi chu atowa atui boka ma se arim chhia in ki ti ro te anga khop mai Gigi in alo ti le shama chuan lawi chu I du deuh ti na em ni si chena na lo ti chuan in ring hman lovin o alo ti thuta a in thiam lo le deuh a ato e mai balhla le the hai te ka thlang jok alo ti zungzunga si chena atum le ngal bur atu ka chuan si chena chuan an rong bol tu madam songi chu lawi chu a leitir ta ngala arukin lutuam burin Gigi in mozi chu ava hmu a si chena min hmu theilu tuka min hmu fu le chuan alung oi lo leanga ka hlo tur akat le palang ti in atum lo deuhin a soi chhuak ta thut maya phatmar le chu tumna sama se mozi chuan mak alo tir hle anin hmudon ti sha in si chenan mozi in chu avazong ve ta ngala Gigi lo chhuak ot nen chuan anin tok don ta si ranglu tukin Gigi in alo hmu a atlan chezui ngal si chena in ava ho chuan Gigi chu api nen chuan an lo infiam tua engma shelo ang mai chuan alo om mak si chena chuan kapi kan chen om maya hian meiche mak deuh mai tlan kwal vak ka hmu a ava ti khera Gigi in ani mo ava hlawom ve film khurangai ni chu o kapi alo ti ve zai zeya ma se angai chu a tha theilo si chena chuan alo hmu man ni in a hria a hlo akatang ti mul mai chu a hlau Gigi chuan a hmel le anui dan velte amen dan velte chu mu mui bula chuan a zer kwa saka an thian don chuan an hlau thong ta hlia si chena mi zia khur le thudu zet mai chu Gigi tluka hrechiang tur an tam lo tlat company ya chuan feiyang a chuan si chena chu lo hmu in Leon Thai group te nena anin biak mek na chu an la ti fel theilo thu alo shila Weni group lamin an lo biak ve wang alo ni a mozi te company an ni ti asha chuan si chena chu asaphat maya ma se a in beng dai le sham hun an khoral mai awangin 3% in offer hi ti hniam ti rangche chuta in rem an la du lo chuan kalin rem lo mayang tin lo shil ta maka Gigi wang mai maya mozi elvel chu tul atilo mu mui thuron ang chuan si chana lung ti oinan Gigi chu lo in chei vela anpa lo ho chu in chei hlar mai chuan alo muak vel alo la siai zui le ngala a kot te chu lo phel sa thutti rin si chana a thut son po chuan abul se ta chuan si chai hian ava thule kher zela si chana chuan a omdan mak sak lutuk mai chu mak alo tina samai thilti swal ka nei chuan mi shila kalo in siam thangal zelang ti te chuan alo in la cute vela si chanan idam lawem ni ti in tuilo in san khul khula voina lawi kha ka e jawasin Gigi na ti chuan bp sangi nei don ani chu alo ti saka ai katlan na sa to alom exer kala na salutuk Gigi na lo ti chuan min hmu amoni le tiril ru chung chuan si chana chu anem thule a adar de chu a mesak si chana chuan min du ta deuh emmoni le ti in angai to aneu newa nilo kalin chen chep to chutianga nilawang ati le thin chuti lain Gigi chuan si chen ti swal ka nei chuan min ngai dam ro o khongai takin hlo chumin ka sak su o feldawin kom toang alo ti vele sur sura
si chana chu tho vutin khatiang khan vai khat ma omle to suang che ti na kal san da ya achia dan vel mu mui a hril chuan alo nui vak vaka kong dang kan dap le mai don ya chutiai ti po a chan tla chuan a du lo che ti na ni don chu alo ti mai a min du lawang mo a poi lo chu a thadai zok Gigi chuan ati tak na a ril ru chung ril taka chuan nuam ati chia lo Shanke chuan ruanai ni na anin kara thil thleng zong zong te chu zeplem nei lo chuan si chana chu avashil veka ma se ama chuan min du om poi na om le si lova min pe hel dan ngut azong le tho box si a ka she thiam lo ani a haider zel box si alo tinung nunga ma se si chana bial nu po nei ngai lo star tak nyal po la nei ngai lo hena chang chuan thuron thatak la ke ro chu abe se om lo ti chu a she chuak thuta si chana zok chuan min du deuh tu te hnar dan tur hi min hrilte alo ti ve thunga midangai zong der dei la ni mai lom ti in Shanke chuan alo chang Feiyang a chu lo lang vatin Miss Ranini na interview an nei tur thu chu alo shila Miss Ranini chuan interview chu an neya zona to bera chuan inel pui ber te zinga mi Wene Group CEO Moji hi engei mudan ti na lo zo chata Moji hi thuak thatak mai ani a rilo te chungin Wene Group po hi hetiang hian hlotlin na sang tak mai ane pui the ani ti in si chana chuan thatakin alo chang ve maya chu anin zona tura tel ve lo om chuna ni nge nge Miss Rani chuan Gigi le apita na thilpek a ken sak chu pek sak turin si chana chu alo nge na ma se si chana chuan Shanke a thuron ang khan tu emo in thik tir chu atum ve nge ya Miss Rani chu kan ina local mai ro kapi na ngai deu chia ati ve za ya in an va thlen chuan Gigi po chu alo om nge ya ampi ro chu alo leng chuak dai mai alo ni Miss Rani chuan scarf a le sak te chu Gigi chu a pe a si chen mania ka thil soi kha chu enga ma ngai chu o ka ngai to chianga ka in thiam lo deuh tlatani Gigi hne na po hian ngai dam dil ka du bok ani Miss Rani chuan alo ti ta khau maya engchung change a Gigi in alo ti chuan si chenan tuimin valak lok te ti in Gigi chu tirbo vatatuma ka du thu ka shila Miss Rani chuan alo ti le khera Gigi ham hai chuan alo ti vata si chena chuan alo mel rum hle Miss Rani poin alo mel kormaya anui deuh suk le ngal Miss Rani ho nu chuan si chena chuan Gigi chu lo pot na in gu Gigi mi ni pasal an du thuan soi la in ilo ti rungotamo ti in alo mel rum hle a ka ti mo khatia ka ti na chan khan om zaril taka nei lom karin zia chele engama a thil soi ka ngai lo zia te lo du ve chema sila inupui ka ni reng thu kalan tirna ani kha ti in alo soi mam le zai zaya si chana po chu alung oi ve le tamai ani ome mu moi chan chung thil vel te chu alo she ve le thuaya Miss Rani hi mi fing phakar takani don hi in soi thei khum cha si chana ne na enin chen thei nan ma ala ani chu ke chu omila chuan a scarf te chu chhuata karap shwal shapang mole hetiang ka du lo ka ti zui ngei bokanga ti in alo thinrim hle a Gigi chuan alo en vung vung ringot I thik me halawim ni tia zo chuan thik ve de we ma se engtin nge ka ti chuanang an te changa lo in kom ton nia ke lo lang ve lo pheila chuan anin nei dei to zok mai thei sin Gigi na lo tia mu moi chuan inin nei to thop hi ma se re lo te a in contract hi a top thwai dona I hmalam hun tur hi ngai to angai ni Moji hi a chakopin ka sia alo ti thuta I ti o manglo lutu kya ti in si chena hian min du ve ngim le ti in Gigi chu a in ngai to rawa ma se chu a be sei lo hle ruanai thil zia lain Shanke chu alo lut ru dun duna alo thlir do mai abiru zuk zuka ruanai in angai ven theina tan maksak deuh dewa chet te aching thina Zandria ei puya te chuan a soma ma se ruanai chuan file lo pe in akal san mak ma se chu file a hon chuan Suiwa restaurant na Dariata ti hilo in zia khlau maya Shanke lom lutuk chu yes tin aw vak mai
business plan chu Gigi chuan Mozi a puina chuan a siama lekhabu hrang hrang te ronin an buai hle chuti rualin si chena poin ama in ngoi rengin Gigi business plan chu alo siam sak ve boka zana chuan va pek atuma Gigi chu alo mutlu si chena chuan puante asin thatira iPad alo le eng vu mai chu si chena chuan atwai thazela Mozi ming lo lang chu a hmufu ta a alung oi vak lo atuk zinga chuan Gigi chuak tur chu si chena chuan a ko le ta enge ni ta boss alo ti chuan ina chuan du tak ti min ko ro ka ti to che kha si chena lo te hluka a iPad ken lai chu en sakadil Mozi hi enge alan ve nguta ati ta chata min pui ve sia lom Gigi na lo ti o ni chu imbwal ka du'a pesong ya buai si a ka imbwal na tur min va siam sak lok te si chena chuan alo ti ve le tlat mai aman mo to nen chuan awa siam sak zung zunga iPad chu adi let si chena chuan alo pedu talova bathroom ma chuan kenglu tin a in kal hnan mak mai Gigi chuan bathroom kawngkhar chu nghengin a chum vak vaka a imbwal zo ma chu alo nghak top si chena imbwal zo lo chhuak tur nen chuan kawngka chuan an imbawh lut le a iPad bat tapa lo in baptist wang mai chu awa hmu Gigi in thinrim lutukin avala chhuaka a thar ka le mayang che si chena chuan alo ti ol sam et le ngala ka proposal te kha ti in Gigi chu a thinrim hle a si chena in langeng dewa kal atum chu a towel le Gigi bag shrui chu alo in bat pal si a an pahnih chuan muang chang chuan an chhuak duna in thlakna room ah chuan an lut lehlam hoiro si chena chuan alo ti hluka ka hmu chak teuh lo mai ti in Gigi chu a hoisawn vat shrui chu si chena chuan a pot chhum hmaka i du le Mozi chu va in pui tir le mai ro a zo hma dewang chu alo ti le kher boka nia ka va kal hna lange ti in Gigi thinrim chu chhuah atum lok lo let le lok te kha itan boy chung chungin kalo siam ve ni kha ti in a proposal siam chu a pe a min pui don lowe mokatia lom ti in proposal chu Gigi chuan a ena tha atiru hle a ma se lom ang deuh chuan a lang du lo ka hming kha ziak lang veng che si chenan ati chuan kan siam sa iti sia a he chu min rul na ani hi ti in Gigi chuan lo nui vel mai maya mu mui chuan lo bia ina chuan a ko pheya si chena nena inin nei kha contract mai ani ti Mozi kha na she chhuak tlatin ka sia ni zana khan bara chu in puya min soma si chena nena inin nei chungchang vel te min zota ka rui to box si a si chena ka ngei ve thong box sia ka soya ka soi chhuak tlatin ka sia ma se ka hre chiang to tlat lo alo tia a in thiam lo ve hle Gigi chuan Mozi chu thil hre chiang tur chuan ava khola a secretary chuan lo la in Mozi chuan meeting poimo tak anei thu lo shila ma se hmu nge du awangin Gigi chuan meeting an neina hotel ah chuan a nga thu lo shil tur chuan a cha a meeting an nei zo chuan Mozi po chu lo chhuak ve ngal mai a Gigi chuan lo ko vatin a lo chang rana ni zana mu mui nen inin hmu em ni tina zot vata a rui deuh hleka ka secretary na va thla ta ni kha tina lo changa ani a rui lai chuan engemaw soyem Gigi na lo ti le a schooling kal dun thin lai risa thlak deuh te min shila chu ba ka tun hnaya i buaina to te min shil bawk ani Mozi an ati chuan buaina mo eng thil nge si chena nena contract ka inin nei vel kha min shilani Mozi chuan ati ta nge a contract a ti in si chena chu alo chhuak ve ta nol mai he si chen enge he ta in tia ti in Gigi chuan alo nui tlon vela enge ti zoka si chenan ati chuan engma ti in alu alo thing nora Mr. Mozi kanu puinen hian inin she thaviaw ani mo nia school kan kal ho thina tun hna ya kanin mu fu le ni hi ni adik cha kan ngai na zong te a inang boka than thata kan ni comic show en turin kan kal mai ni hi Gigi chuan alo tui ni ve a gu Gigi lo ngoi ro
Mr. Mosey kanupui hi min hrilh hmasa lo chuan lo hmu tawh suang che si chenan atiram maka katipal mahse Gigi hian a duh duh ti ve thei turin a zalen ni in ka hria nui deuh sangin Mosey chuan alo ti ve khera anin enkual hruk hruk hlawma nilo ka zalen lo zalen pawh ka duh lo baka pasal nei lai ka nia zalen pawh ka mamawh tawh hlei nem Gigi in hlau thawng deuh chuan alo ti zungzunga chu vele si chena chuan lo pot naiin eng comics nge idu ina ka chhiar sak dawn che nia te alo ti vela Mosey chuan nuam lo ati deuh nge kawa ho phota nge ka ti buai palang che u alo ti zungzunga lok ti in si chena chuan aban chu Gigi chu awa pe a ani chuan she devin alo chel sak shama anma ni jok chuan an kalsan ta a Mosey an contract mai maya in nei an ni ti vel chu mu mui ka changkhan alo hredai to a an contract to phun chu alo chal tui ka nga ve top mai ni somna du om tak election hne na chang chuan an dongnol maya si chana le Gigi te chu milana a thom no pho chuan a hun a nei na tura telpui ve turin alo soma a hnulama in ti hlimna a chambang ve tur po chuan alo som bok Alexa han ma chon tur chuan Gigi chu a thato ka ngem a tal buai mai lowang mo ti te chu zona om thei lo ni ta ni restaurant lama ve thung chuan boruak alo tha hle maya ruanai chuan an pahnih in lei chin na laka tanga tlan chiat ring mai chu tha a ti bik lova amai ro chu tharuk chungin en chin a tum phot ani inzir chian a dua chumi tan chuan dan azam nual bok mak an in petonanga mak za a somriat an in peklin chuan tharuk nuwa alanga pavin anin date theianga ma se somriat an in peklin lo ero chuan anin chen ngal wangwangang reiti viau ma se shangke chuan apom lo ngam lo ekpo engai sia ei mai turani zana chuan Gigi comics chhiar du zong chu si chena chuan han en china kontrika in nei ti lampang alo ni a atiat laia a star le an na thona a abosin an du ve ve chungchang ve le anin chu dan vel alo ni a si chena ngai dan chu ani vaklo angai nom don em hi romantic lo lutuk mai Gigi ne lo ti hluka romantic lo a ani le Mosey chu a romantic iti na em ni si chenan ati chuan Gigi in alo ti hmaksi gu Gigi tu na chang chuan comics chhiar le Mosey hmu nan hun inei to lawang ti ka hlau khop mai ti in le khabu alo pechewa election milana kal turin min soma kha khalo chia rang che i bo lutuk lo nan si chenan ati chuan Gigi chu alo phur hle a ma se ati tur te han en chianga zingdar ruka tho angaya Italian chong tlema chong a thiam angai boka table manner chungchang te mi biak dan tlai lama azir angai leanga zana po lam azir angai bokang kan konchika khan dar kar red bak na ka tho sak lawang che ti ania kar khata ni khat ka off thei boka ni lom ni Gigi in alo ti ve tlata Mozia ka phalna lovin ilo mu ve dok dok thowa chu wangin dar kar red ti vel kha chuan omzia anei to lo engpo ni se izir du lo le milana chuan i local ve lo nga ni mai lom si chenan ati ero chuan Gigi chu akal chak ve tho bok si a ati tur te chu ti tlem sak tur chuan adil le a ma serim ti sak alo ni lo Italian conversation an han inzir tir tak tak maya Gigi la chu a rilru alo chak lovin a she thei lo em mai le ngala vane thak takin chu ti lai chuan api alo kal hlau maya alom kher mai ma se until zir lai chu api chuan alo she thiamin apoi mozia sha in akal san le dai maya si chena chuan ti tur poimo ani ta hlau mai Gigi alo lom lutuk kalro ti in alo bye bye ngal lo lawa ani po chuan khol dong ve ngalin mozia lo ni a restaurant a chuan an vai in mule peka chuti lai chia chuan an na chung changa miss ranile si chena po chu an bul loka chuan an lo in mu ve mek boka Mozia chuan Gigi te business proposal chu an company ina an pom sak tho lo shila idu chuan dor po kan hong thei thuayang dor I hon huna te chuan izalian thei to anga si chena ti buai ngai to hau lovin alo ti le a ta chuan miss ranin Mozia te chu awa mu fu ta hlau maya si chena chu a hoi phok na samai asale phat to hun inei chuan formal deuh hlekin lo vai in thlakla office a min lo ngak ro ti in miss rani chu a chhuam a sak tira
vakal hnaiin gu Gigi tu chanchin maw i lo soya Mr. Mozi chu kanin hmule ta mo engei lo soya ati chuan Gigi in soisu tiin Mozi chu lo signala Mozi chuan Gigi nen hian contractin inin nei ti kalo hria a ka thei ang anga pui kalo tum ve mai ani ati tamaya Gigi hlau thong lutuk ishila ni mo si chena na lo ti box si ai baka contract po ani lo kha alo ti vel aza thla khlei nem than kan nia lom engma hlau thon tur om lo pui ka du mai nia baka Gigi te chu idu tak tak chuangem ni Mozi ana lo ti zaya kanin hmangai na hi ke chemai mai chi ani lo kanu pui i lo tum na chu ka hnar sak mai ange ti tur kan nei tlat mai kan kal mai ange ti in si chenan Gigi chu a kai chuak da ya Mozi alo hmule awang chuan a hau zui bok mu in a hmui lo vian zo lo awanga a hria ani thu Gigi chuan a lo hrilh ve boka office a chuan anin zui lut ta a Miss Rani po chu a lo ding wang to mai nungchang moi zirtir tu atana ati alo ni a anin hmu chu an tui lem lo hle korfual te chu anin hak masak tir le te a anung jipar chu si chena chuan aji saka alo har sa phian le ngala Gigi hoilet nen chuan anin mil no le zuai aba ke ro chu a thleng lem lo kaldan moi te chu anin zirtir vela chumi tur chuan partnera si chena chu Miss Rani chuan a hmang ngal box si a Gigi le feiyang ate chu ti ve tur chuan an shil an zei lo lutuk phekok sang alo bun box si nen Gigi phei chu a in bil pal le ngala si chena chuan awa buai pui vata ama nen chuan an kal du na Miss Rani chuan a thik deuh nge adang ti le alo rot thuaya ma se Gigi chuan alo pe to ngang lo engemaw soidun tur an la nei awangin Gigi le feiyang ate chuan an ho san ta a in thlak dang lam na sa to hle mai Gigi wang hian I har wanga ino pangchia hle bokani Miss Rani chuan alo ti chuak phonga min ti mol zo vek to ani om hi mo ma se kalosha hi ka in sir hau lo si chena chuan alo ti supa Gigi chu vatex ngalin I cha mo damdoi lo le ho te anga yem ti te chuan ava zot vela anui vur zel boka Miss Rani chu om ve ani ti po chu she to lo ang mai chuan a khosa Gigi chuan si chenan ti tur a hril a thil zir lai te chu alo ziak molmola a pi lo kalin bong hnu te alo pe a chu vele Gigi chuan kapi vokhi Italianin engtin nge an soi alo ti a api chuan enge kha o e tiamo supertento ti ani in ka hria alo ti ta a anin zirtir ta tlau mai ka hmangai lutuk che ti na alo ni reng si a Gigi chuan she hek lo le si china lo ho chuan a thil ziak te chu a en tira a tha e ma se iziak che emani hi alo ti khera atu ka changa lamzir angai thu chu a hril zui le ngal bok Gigi ning lutuk chuan tiamo supertento alo ti khum vaka si chena nui chu alo zalutuk nai se sota chuan ve enin gu Gigi khatiang kha min du thu tu ma in min la shil ngai lowasin awati sursura Gigi in angai na alo shelo na samaya api chu awazot chiang ka hmangai lutuk che ti na ani kha katar to lutuka ka shat polaniang alo ti ve tlata Gigi chu azak hle lam chu si chana nen chuan anin zirtir le chanta a an pahnih chuan an lam dun zela si chana chu alo lam thiam sa veka Gigi ero chu a zei lo hle a atlu le leklek thin anin hnai ang reng si a azak deuh boka tin ni achang le anin hau le ri thin boka Gigi in a pheikhawk ara lui sak kher zel boka achang le an nui le ri thin Gigi tutur chu si chana chuan alo dawm hman le hlau maya avoi thumna anita anma ni zirtir tunu po chuan an lam thalutuk ti in kut alo benga na thok tur chuan si chana chuan akal san tari a Mozi chuan alo ko chuak vele thung lian ka 5277 atanga alem zia awa pek lain Mozi chuan tlai tla eng moi therdum puya chuan alo som ta a chu ti hlotling turin alo som ani ni tlak nu a kol eng phut mai chuan thler du na ni eng le chumin polmoi zia chu soin ni eng ni theila chhum ti en tur po ka tong ve mai tur Mozi an ati chuan lungai su itan chu moi tak chu ila tong em mang ti in Gigi chuan alo hnema
ama chu a chhum nga chu ani ti a in hri si lo ina zizi I ho nu chuan si chenan Miss Ranin studio a hon na a som thu chu a hrila ma se ji chuan alo du lova wow na a kalvel hi a pe vak lo ani mu in fashion studio a hon chu a hre chuak le thuta chulai hmuna avakal chuan milar tak tak fashion designer te po ava hmuanga a promote sak theidonin a hrele ta a si chena chu avakwa vela adap duna a coat tur chu design sak adu ta thut mai a zan chuan a boy pui ta ngala a size te chu a te sak ngal sok boka a te sak ero chu hu phur ve le a si chena nui alo za deu Miss Rani studio honna chuan mi hrang lo fuan khoma si chena le GG po chuan nal khop mai Miss Rani chuan an thian dang te beturin si chena chu a kalpuya shangke le ruanai po chuan lo thleng ve a shangke po chuan ruanai chu a kalsan ve ri boka chuti lai kara chuan ruana le GG te chu lo in hmu in an lo in kom mai maya chutiang ti khom lui chu nuam an ti ve lo thule ni noman ti thu te chu an lo soi dun ve bora ruanai ko chu theitui an lo ti bua khum pal hlau mai hongot aya chuan ti in a scarf ba lai chu mangchangka in GG chuan a ko nga chuan a shen saka a coat ber po chu alang talo ruanai chuan designer ani thu te chu alo sheve che a idea nei tha ati hle a si chena bula chuan nupui fing le rem hre tak a nei awang chuan a faklua ma alom pui thu te a shil Miss Rani chuan shangke le si chena te chu a thian tha tak engkima troi om tu an ni thu le chutiang studio adin theina chan pon mani an ni thu te chu soin chopchil deuh chuan si chena chu thu soi tu chuan a som thuta ama sabera chuan runway in studio a hong hi kalom pui hle ani fashion lama hian ton shat ka nei lutuk lova ma se zan in hian ka coat nal tak mai hi tu thringe ti min zot na samai si a ka shilang cheu min thui sak tu le design tu hi kanupui goji ji ani e ti in si chena chuan alo fakhle a personal brand tour CICIT chu a hong ve chep to a khongai takin in lo vodor ve cheu don nia a ti zui ngal boka ta chuan Miss Rani chuan keini ang chuan ton shat kan nei lo lutuka GG hi a ton shat te atanga thu soi du ani chuan soi turin ilo somang alo ti vela thu soi a thiam vaka ring lo ani ma se GG chu zakdeu chung chuan loading chhuakin ke hi designer lar tak po ka nilova ton sha soi tur po ka nei lo ma se ka ngai poimo zong soi thei tura hun min pe ka wangin kalom khop mai dor po ka siam ve don chawani a zan ina hian Miss Rani hi anal khop maya designer lar ku chhuak alo in bel bokani ma se ka soi du tak zok chu fashion hi luxury brand a chau hian a in hnatlo milar ku chhuak thom hno lo nei ve lo ma ila kan ku chhuak te kan nei chhun te hi wai sen takin kan po chhuak ngam tur ani danglam ngam na te mani style ngai hlut na te midang copy lovin mi in min copy zok sela ti chuan fashion dik tak chu ke mani a chuan alo om don ti na ani ka dor thara chuan mi lo pan ve cheu don nia ti in thatakin asoya Miss Rani chu anui chuai rai mai si chena po in soi tha alo ti hle a alo nui vur zana chuan milana jin tur chuan anin siama atu ka chuan milan khopui lampan chuan GG le si chena te chu an thok liam ta vung maya eng tak chu watong le angmo milan khopui la hmungai lo GG tan chuan engkim chu thil thar vek ani a mu no ma tingang mai si chena chu a ko mu chen maya outdoor fashion show an nei tura kal chu adil zui boka a theilo hotela san inatan in bo sei angai si chenan alo ti daya GG in vo in chawan nei do na sin male ma sia poilo mai du tak ati chuan fei yang anui zalu tuk chu alo phuzoka hotel an thlenga election a sha chuan hlawa wangin room khata chuan an thleng dun phota dar khata ritoa darnga le achan via alexabula azandra ei turin an chuak don ani hunala om tho sia ti in bathroom a si chen om chu avako vaka alo she thei si lova awa chwa tur thu chu jakin lekha chu bathroom a chuan a vom luta akalna chuan thla te alakwala fashion show hmuna chuan vakalatum masi awom na lai a she chiang si lova a phone battery alo lo box si nen ram hnuaya chuan a chuak ta deya
season na chu feiyang an lo bia in Alexa chuan Darlia meeting a sawn hma thu alo hrila Gigi chu ava bedona atlang thei ta si lo dar nga a kalo hongang ati box si a amang ang chuan ava zong kwalta a Gigi la chu alo bo to a sham thom te sha in a hlau hle a atlan chiat na lama chuan season anen chuan anin hmu hlau mai thinga a in tau tur alo dan na lama khan season a chuan akut alo ti pem le ngala Gigi chuan Bennett alo bel saka ngai to viau ma se season a chuan angai to ani ti chu atilang thadu vak lawa Alexa chu an va hmu a studio te chu alo fan pui a hliam te feiyangan ati fai saklai chuan season a chu alo phun bulbula Gigi hliu chu atonga feiyanga chu alo nui vur engpo ni se midang hlir mo pu a tu mai ngai to ngai silawa tuna chuan idang lam ta hle mai alo ti a chu miswal tak ka ni thin iti na ni mo chu tiang ka soilo kha o hedia ka ti na chan te chu kanupui lemania achunga engemaw tak thleng ta sela kambuai dan tur hi baka kamplan zong zong te a chhevek dona sin ti in season a chu alo in sui thiam char chara ngai ven deuh anga lan chu adu baulo Gigi ero chuan mu mui alo bedaya an sum don na tur chungchang te an soi duna an ho vele bulchan ngal chuan tum ru hle anin bezo chia season a chuan alo text ve ngala imu to em alo ti muhil anga lan tumin a text te chu a chhang du lova alamulo ti chu a hretlata ilamen chuan karuma lo kalte alo ti le a shelo der thei to ngang lo avakal le tange nge a ranglu tukin akut to na chu season a chuan apai bo ngal voina nang ma awangin ka in hliama enge kan po min zot mi alovamo damdoi te hi min hnoi sakitum lawem ni alo ti peka Gigi chuan tumbar chuan ngo ringin a hnoi sak amut a chuak to box si a season a chu alo si hluam kha show kha ingai hlu viau ani mo Gigi chu alo bunghuta tunkara an ti le don alom ka kalpui don chenia ai angai lo ka phur to lo Gigi na lo ti daya ani mu chuak lu tuk chu alo mu thlu to khoma chuan mu tirin season a chuan alo en vungvunga Gigi I mu hil chu atong vaya season ilo om hlo chu ka valom tak em atia atiap chap chap mai keipo ka tung chi hi kalom ti in akuta season a chuan achel saka kadu che ati supa Gigi ero chu amu hil tla to a atong vai vel mai ani to bok nen engma ashe to lo ashalo ti chu asha ta wangin chutiang thu chu season a po chuan a soingam ani reng boka zinga Gigi har chuan abul chaya season a lo moreng mai chu hmu in a awaka a hlau thong hle inge kabula te ilo muta ativak waka enla iruma ni lo hi season an mitnuai nok nokin a lo ti tipal intingi heta kalo om iwan ne ni hi ka the chuak lo hlau che a ti in season a chuan ben a tum dera Gigi hlau lu tuk chu lo mai mi ching top idoi ro pui si ka doi lo ve ani hnia le tari a chumini chuan ni lengin Alexa ho chuan milen hun sang sang te chuan fang hawa an ho nu chuan Alexa assistant chu lo kalin nimina core design kha ka tibo pal hlo maya ti in alo in thiam lo hle a an hma loka an kut chuak an pho chwa a tel tur kha ani box sia Alexa chu a ril ro boy hle Gigi chuan nimina ilo ken lai khan kalo mu ve zwaya khatiang ang chia khan kala ziak chuak thei mai the ni ti in alo ziak chinta a maktak main angai ang chia chia chuan a ziak thei ta hlak maya reilo te chau a hmu si a thiam na chu Alexa chuan ro pui ti in angai hlu hle season a po in an nu chu chuang ti sha deuh hian alo mel kwawa zanrian ei lai chuan season a om lo hlanin Gigi chuan Alexa chu alo lom dan le zanria awang te chuan lom thu shila mitam tak hi kalo bel chiang ve to china mi fel takini ti ka she the ni in pani chunga hian kalom hle ani Alexa na lo ti ve a Gigi chuan kan laka ichasi a ilaka hian kan rin omzo lowang ti khlawani ati zawa an bum wang chuan nuam lo ati deuh tlata in nei tak tak an ni si lova engkema dot le thu tak hi kan man tangkai thiam apoimu ani achang chuan dot var chen kha thi chuan thil tha le hlim om a thlen jok chang om ve thawalom engma chan lova kan nat pha lo te chuan apoi lu tuk lem lawania election alo ti ta hlawa
chuan ei kham hnu chuan Gigi chuan Alexa hi kan laka a tha si a nuam ka ti lo a ti chuan si chen a chuan sum do na hi chuan mi te chak lo na hi kan hlok na ani chang om ve thina ma se mi chiat na tur ero chu ka ti ngai lo ania alo ti vata ma se Gigi ril ru chu adam theilo nakina kan ruam man na te hi han zo photila Alexa chu kan la shil don nia si chenan alo ti le ta ka chuan Gigi po chu hlim le ta dewa kong thadeu mai ka hria sin kan bum ti shil kher ngai lovin kan in zom na hi atak taka chan tir deila si chena chuan alo ti vel su su a Gigi lai deuh chu akal son dai atu ka chuan outdoor fashion show en turin ni lengin hun tho si chena chuan a pe a ma se film khur to turin a shil Gigi chu alo phur kher maya meeting zuwa show ala top lo ani chuan kalokal ve don nia si chenan ati chuan ole ole ti in phur takin Gigi chu a chhuak zui ngala Feiyang alo lut vele thungin show extend tur chuan engzat nge sumi sian don gu Gigi hi chui ngai poimo ve so drawing ka hria idu tak tak to te hi ani lo mo alo ti le vela oi omlo tak takin ka du ve deuh tho in ka hria engtika chang khan nge ka du po ka shelo ni zana chang khan ani mai thei si chenan alo ti a lok lok ka ngai to leta ni zana chang chau kha chuan a in chan lawa ang reu mai khatia account lem siama address iwa order lai chang dei to khan a in chan to in ka hria Feiyangan nui pa put putin alo ti ani chuan ka du masa amoni le si chenan alo ti hu a ka shelo adu masa jok chepo ani mai thesin kan dop chin don em niang ti in Feiyanga chu alo phur hle a ma se si chena chuan ala hun lo declarein om taka omadua nakina bora ka kal zelanga tuna chuan chan neya ka ham thatna tur ka du awang chawa chhaikwal vela min ngai theya nakina chan ommya lawa kan filim huna kala shildon nia alauti thlata Alexa le si chena te chu imbe falin sum do na chungchang te an soi do na enjoy chu hwaimol nen boka thodun adu thu chu soi le in ma se Gigi intershitana adu thu chu a soi thunga a thiam na fin na le a taimak na ti chu a hlodlin pui a bel sei ni si chena tan po chuan hnial chi ani bi khau lo ma se Gigi chuan adu do nim ti chu a shelo nilenga hun a manta ka chuan Gigi chuan si chena ne na an thalak te chu alo envel mai maya a hmel tha hle mai a ati supa ma se a in thiam lo le deu China lama ve thung chuan Gigi nu chu an dryer khol a chhiata wangin na po thok theilovin an lo chol ri a lungai taka aum lai mozi te an lo lang no la alo la sha ve renga an pi pian cham an lum lai chang to khan ani mozi chuan an har sat na te chu a sha chuan pui ngei tha ati ta a Gigi nu ero chu alo zakin a in thla hrung hle a ma se mozi chuan min pui zok do na lom brain thar kan siam chuaka en chin kan du si a min man sakanga a thatle thatlo kan shedu zo kani alo ti ta zung zunga chutiang ani taxi a chuan Gigi nu chu alom hle si chen na po shitlang ala deuh tlat maya Gigi chuan angai to dewa damdoi lak sakatum chumini chu si chen na pian chamalo ni a ama po chuan a shelo thilpe katan kek te reute Gigi chuan alo hon sak nge nge a si chen na po alom ve hle a dor alo in khar vek to wangin no pang pakhat pian cham hla ka sak saka ak ek zinga mi min pe ve hlawani hi bati te chu chi engin si chena chuan min zai sak vero tin alo nge na Gigi chuan happy birthday hla te chu a sak sak si chena chuan adu thu alo sama Gigi chu dam chunga akyang om turin alo dilani engei dil Gigi in ati ero chuan ka shil theilawang che alo titlata kek baratuma Gigi in lo e tuma piangin ada son le dai zela Gigi chu alai top chuta si chena chuan alo fop ta thut maya athumem ala ti zui Gigi zaklutuk chu atlan chuak ngal jiangbe ya chuan an ho vele ta a mu mui nen chuan an vai mu le ma sabera si chena ne na an thalak te chu a en tir mu mu in alo dem fiam vela Gigi alo phana samai an sum do na tur bok chuan boi pui zui le ngal ruanai le shangke te chu an lo in komial miala ruanai chuan exte chan chin soi mai mai la kanin ngai zon tak tak don phei chuan engkim kanin sha ton veka ngai nia alo ti a shangke an I thik lawang mo alo ti huwa thik lawang ruana in ati ta ka chuan shangke chuan an soi ta tak tak mai le
a bial nu som panga na vel a soi nu phei chuan ruanai chuan alo thik ta kher maya an nei tur te chu azai deuh sok sok to a nang ve sangke an alo ti wata kabial pa masa chu i hmu to kha a dot chu nang ma hi ini mai alo ti maka ani ka nun hlui dik taka ka hril dap dap che awang khan point som min pe thei sangke an a ti chuan a teuh lo mai i thar hma em awang le bial nu hlui inga em awangin point som ni ka payang ruana in alo ti chuan sangke chuan alo soi kher kher chu a in sir hle laundry a chuan kalin ji chuan anu chu vatlo a milan atanga a thil hon sak te chu awa pe boka anu chuan hlim takin alo loma anun man dun dan te chu alo zot ta chuan mozi chuan dryer thar a lei sak thu le a lom zia thu chu a fanu bula chuan alo shila mozi hnen a lom thu soinan thil pek pek sak tur chuan shilin a thon ngal boka ji po cha mozi chu va hmu in thil pek chu fa pe a lunch kala ei lova atui via wang lo e ve ngala ti emoji chuan alo soma ji in a chan ma chuan si chen alo lang vata gu ji heta ingei ti avati mozi in lua hianin bul hnai maya omani nge anu in ei tur min lo thona min lo pe ni hi mozi an alo ti zunga hongang ti si chen a chu akal ngal vuta ji in a zui ve ngal vat bok ina chuan anu in ei tur a pek ang chu siam sak ve turin si chen a chuan alo la ti zuya ke ei chak alo ti kher si a siam zo hnu chuan a eiten le deuh bok si alo soi lak lo to si a tlem te chu ei sak ve sham local lowila lunch kha ei pui don ti na emni si chen an ati chuan o kei pui ka ring a chan chu green dumpling hi chu ka ngai na a kanu siam ngat phei hi chu atui lutuk kei lo na rei to box si a ti in ji chuan alo chang dek dek ka si chen a chu ading vut enge ei le ta che I din hluai kei pe to lo enga har sa sai min siam tira tu emo in pizon hnin atanga ei tur tui taka ei lain ke chuan I siam ke vel mai mai ania ti in dumpling chu la in a kal nu la a thik deuh nge moni le ti in ji chu anui fur Alexa chuan si chen a chu lo bele in enjoy chung changa an thu thluk na chu lo zot le a ma se si chen a chuan ji chu ala ti pui lova engtia ti chi nge niang ti ala she thiam lo hle hun tlem tal chu pele ri turin alo nge na ji chuan ador thar tur ngo chu ala boy pui wangin ti boy ri chu adu lawani engma ala soi pui du ri lova alo nar hlau phe chuan a chan hlen don sia feiyanga chuan meichha hi chu an du zong tak han ti sakila manrua mangzan maila ni an osam riawasin alo ti zawa si chen a chuan ji in comics artist nyan jia angai san sia chu angai to chuak ta hlawa feiyanga hne na chuan zong chuak tur chuan a shilta a chuti lain in lama miss rani chuan ji chu awa hmu a injin na chu a fu bok mo kalompui lutuk che awati vela lompui mo enge omzia ti in ji in alo she thiam lo hle e heu impa in a shil ve lo che ani mo engpo ni se si chena laka hian ka beidong mai don lo ti shil tum che in ka local ani miss rani chuan ala ti le sham boka ji chuan si chena shil lo chu enge niang le ti na ngai to a mozi po assistant chuan lo hmu in si chenan in hmu adu thu lo shila nyan zia zonin alo zong kwala publisher ten I number an lo pe a alo ti a ole ka lo hmu nge ti in mozi chuan mai kor vo in awa hmu a si chena chuan thil ho te ngen che ka du a kanu pui nen zan ra min kil pui thengem defense ru kolania ti in a hma mi chu mozi ani ti shemi alo chuan a som ta a te reng mai ma se inu pui te ne na zan ra kil ho chu I du chiang mo ti in mozi chuan alo zot ta chat maya a chong dan vel chungai to le tin si chena chuan mozi ani ti chu a sheta a nangma mo ati ta hu mai mozi po chuan a mai kor chu a phel ve ta boka si chena po in makati hle nyan zia moi ni a nyang chu chuan inu pui te ne na zan ra kil ho chu ila du rengem ti in mozi chuan zam ho lo chuan alo zot le ta shereng chungin engtin nge ka som na ilo pom thei jok si chena na ti chuan a chan chu a him don tlata ji in a idol ka ni ti a sha chwa huna email dan tur kha ka hmuchak riawani mozi chuan alo ti ve ta sak maya a hma a mi in thlashung le mi poi soi hlau tak angkha ani to tlat lo